Sanghi pakakum ania Shenzhen Kupuya chuan Tian Wenjun ale Lu Xian Wan itachunu pani in ping pinga chu an fapa ania an ni nu pa hi in thren to in ping pinga hi apa bula oma apa hi an cyber cafe ne in a cyber cafe a chon tleirol wada chu in sualin alo thel me ka an van boite lul em chuti mek lai na fapa ping pinga chon apa he na a thian den pona in fiam tu thu shilin an chuaka pona in fiam an en mek lai chuan ping pinga chon anu chu a mut ta thut maya a zui ta ngala anwero chon alo musi lova ti chuan ping pinga chu alo kal thui ta dewa kong lai a chon a bauta chuti mek lai chuan mi khwal tu ti hriat lo hian ping pinga chu aron poma kalbo pui ta dai maya apa chuan ping pinga chu ron zong in a thian pa chuan anu zui thu alo hrila apa chu thin rim takin ping pinga nu te in lam chu avapana anu chuan engei ron ti tin alo zota apa chuan ping pinga arzon thu le engwang hroing nge ni zota anu chun a hroi lo thu a hrila ti chuan apa chuan a bawani ti a hria police station a vari pota ma se police ten darkar som ni pali ma chu eng man ti thailo thu no hrila wang chuan a thian te somin rail station a te chuan an va zong ta chiam maya an tlai shot maya ping pinga chu an va zong hu zo ta lovani ti chuan darkar som ni pali chu alo liam ta Liwan jin chu man mo takin police station a chon kalin security camera te chuan han ena ta chuan ngai tu mi phakha thian an fapa chu alo roi bovani ti an va mu thei ta ani anu pui li sian wan chu a thin ri mem em maya pasal lui chu a benga amero chu pasal thar chon lo khapin anin khap dai thei sha mani tian wan jin chuan a fapa chu angai em maya ama awanga bonia ngai thleta wang chuan internet lama te athalak te upload in kong sira te chuna thalak ka chu atara newspaper ate chuna chuai boka chuti line mi pakhat thianin afapa chu mu thule summanga tan chok tur chona tia avakal nak chuan afapa reng alo ni ho lo mai sum du wang maya chutiang thil tian ni ti hriat chona thin rim kher mai ti chuan afapa zong chuan ni tinin hun na mang ta thina abei dong em thina ni tu kha chu a phone lo ria fa pathalak an ron thona chumi ta chuna fa pa chu sum pa ya ron tlan chok turin an tia cheng len chuna vakala in venan chem te ya keng ve bokani ti chuan an soina hun rail station ava thlen chuan no pang chu muwa ma se fa pa ni na hriat lo wang chuan lungin a om na chu ava voma chu no pang ron hoinak chuna fa pa reng alo lani ho chuang lo chumi ta po chuan sum wangin an bumani ti hriat rualin atlan chia an ta ngala leilon pakhatan phata chem mangalo in veng ve bokin na to pa chuan tingai na shelo chu tuya zuang thata a him thei sha mani anu po chu ril ruha le buhai takin psychologist chu alo varon ve boka a pasal thar po chuan kalpuin a pasal thar po hian a beidon pui ve hle ni in lang ti chuan a pasal hlui tian wan jina dora chon vakalin sleeping pills damdoi avan hu chia ringot maya chuti lai chuan an thian pakhat hianin no pang bonu le pa te in mu khom thin na klap pakhat ashila ta chuan an nu pa po chuan vakal ve turin thuarona ti chuan mun nuam tak pakhata hian nau pang bonu le pa da chuan lawin mu khoma ta chuan da je hong chu an kai roi tu leader ania an harsana sang ga chu an soi khoma an van ngui hlom te lul em ti chuan ping pa liwan jin a po chuan an harsana te chu a soi ve no nova sum manga in bum na tam thule scammer tam tak anuma wanga film khurangai thu alo soi ve mek boka good in vuan chuan ping anu chuan lung chetakin thu tam tak a soya ato pa chuan in ti phur chapin kut ta chuan benga thu ta chuan chamruala ti chuan lucian wani pasal thar chuanin li tian wan jin a chu va muin afapa awanga annu pain kara boitak thute avashila afapa chu ama boi pui mai tur le anu pui chon ti boi to lo tur chon an nge na amai ro chu tiang wan juna po chuan anu pui chuan afapa ni ve tho wanga angai tur thu lo silve mau mai box yani ti chuan no pang bonu le pa ta chu in ti hlimin chu ei te chuan an vak chuak kho ta thina zu te inin anin kom hlim lui sham thina an leader ber po chu aroya atong noit so ta hle mai ni na lang atu ka chuan police station sang kalin no pang bo case
awanga an man te chu an fa te an lo mu le mu lo an vazot ta diet loma atu ma reng chuan an fa bo ta chu an mu lo thun an lo chang vek mai sia an tan chuan ava beidon thlak le zual donem beidong tak chuan police station chun chu asan lia chutian ho lama chuan tian wan juna chuan motor pakhat rin hlelom takhi a hmuwa anunga chuan no pang an phur ni nge ya she ta wangin driver chu tira atopa chuan chu motor chu ache sualta an thil phura chu man mo taka pom chuakin an tlan chiat pui le awang chuan an ring hlel zual sawa an vanang chinga chu sa ip chuan an keu nak chuan mi hring reng ni lo in zong le khian lo nia zak tak chuan an let le ta ringot mai ani kum ni alo liam ta tiang wan juna po chu chadora na lo thok to a ta chuan mi pakhat hian ron bia an fapa omna hriat thu ron shila an hui hmuna afapa chu a om thu ron shila ti chuan tiang wan juna le Lucian wani ta chu an vakal ta ngala ta chon an fapa duat em mai ping pengange mai chu achal seratangin ani nge ani tian va se thei ngala tingai na dang om hek lo anu li hongin chuan lo mu in apa chuan in atlan pui ta ngal dor maya chuti chuan anu li hongin chuan an thenom kho veng chu a win an thenom te po chu an na tho kornen chuan li wan juna chuan ron ta sup maya ping penga po chu trap na sa box sia atopa chuan li wan juna chuan atluk pui ta nge ya ti chuan in vai buai kher mai police chuan ron thleng ta shrama an him thei ta shrama ni ti chuan li honging chu no pang rubo thu buai an siam saka thu ta chuan lo zo tan lo dop meka afapa chu afapa nge ani thu a soilom loma amai ro chu peng an ruk bolai thalak an hmu ta ka chuan soi tu reng anei lo peng a chuan ruk bo ani thu chu police ma chuan loin soin ama chau ni lovin naw pakhat anei thu le chu anaw chu ji feng ani thu lo soya ji feng chu nu bula chuan an ron hruaya ka fanu nge ani ti in a lo tra chu no te chu pomin police ta chu alo beile tamaya chu thilawang chuan li honging chu jela tharuk lai me tan pha chu no pang me che no pang po chu DNA te satangin a fanwani lo ti an mu le zel awang chuan li honging chung thu chu ari ple maya ti chuan li honging chu tharuk nuaron chu anu chuan no pang en kol na huna vakalin director finance chuan an vain huwa am fanu ninge ya achal ji fengi chu tuk vertang chuan wa murwa ti thei nei silo mang ang tak chuan atrap le ta roi maya atu ka chuan lo fam pakhata hian meeting poimo tak mai hi an lo na ya an zinga chuan gauzia tela ani hi lawyer ania li honging chuan gauzia ne na chuan plan puina avadila atir chuan gauzia chuan thil diklo tak alo ti na sat to awanga pui theilo thu asoya apasal lui tangking zen chuwa muin tangking zen apo chuan in apui theilo thu na lo changa peng apo chu apa bula chuan alo omle to apa chuan lo bual fain anu puinen po chuan anin po pha le ni in alang anu pui chuan fa pa chuan kol thaturina cha kalsan le ta sia gauzia po chu athil ti awang chuan anzinga pakhat nen chuan anin sual pha li honging bok chuan lo wapan buai le in gauzia chuan lo ning le to maya apui theilo thu a soinon lia ama boi pui mai tur chuan alo ti le a peng apo chu anaw nia achal ji fengite omna hmuna chuan anu chuan avashruaya ahlim le mai ti chuan anu nen chuan anin kai hong le ta sia ti chuan a pasal lui chu gauzia nen chuan an va hmuwa amai ro chu lihongi pasal lui chuan eng thu ma lo soi du box si lo awang chuan ti thei an nei le ta si lo ana tho pui ta chuan an en ta thup mai ani amai ro chu lihonging chuan thil hriat chuai mo biak du na nei ani chuan phone tur chuan atia atopa chuan a pasal lui chuan aron hutange ngia peng a chu ama nge na ruk bo ani thu le
danang taka alak ani lo thu anu pui lu ya shil chuan anu pui lu chu athin rim thar hle maya ti thai ro anei lo danang taka nau pang chu lak let le dan angai tua gauzia puina chu adila director fan he na po chuan apuina an vadil boka danang taka ti tur chuan thil thei ani to lo thu le anu le pa dik tak tena an lak le to thu an lo shila ti chuan li honging chu mangang tak chuan a ho ko nga chuan no pang tran pui tu pol zinga ping a chu wa mule ta hlol mai rei tak chunga lo en kol to ni wang chuan anga in alunga chele mai chu ti la in no pang en kol tu pol ho chuan ru ti in an lo soi sata sek maya amera chu gauzia chuna lo thel dai thei shramani gauzia nu po hi na nakhir tak na in en kol nga ya gauzia thil ti dan chu adu lo wang chuna nu chuna lo an khum na sakher maya ano puinu po chuan mak alo ti hle maya ni gauzia chu li honging chuna lo zui zela gauzia chon poisa pe in ati thei to ka ni thu a shila zan tlai to taka chuan liwan juna chuan no pang tran pui tu pol zing an ho tu pa chu wa mule in bollo apai zo chuan in lama chuan hota a ti chuan ni khat chu Lucien wan le pasal chu anin huwa fa a ove to thu asoya ping a chau anei awanga fadang nei to lo arot chu a thiam theilo wani ti chuan an team leader po chuanin harsat na hi alo tok vereng hi alo nia an fa thi to wangin fanei le an dua amai ro chu anu pui chuan fa keng le thei mei si lova an lo tal buai le ni na lang ping a chuan lom hle maya an team leader chuanin an nu ina nawa ken le thu an soi ringot peka midang ka chuan an lo lom pui hle maya amai ro chu hei hi dot mai ani sia anu pui ro chu a hlim vak lem lo ti chuan an team leader po chuan a do soya wang chuan in thiam lovin hnunglama avatap ro keu boka ti chuan ko ta kalin ping a chungchanga chuan in khin na an neya ta chuan li honging chuan danang taka afala ka ni miau lo awangin ne na chu chang zo talovani ti chuan gauzia le li honging ta chu gauzia in lama chuan gauzia chana shwai huwa ping ate pa fa po lo langin bollo an pai zo chuan li honging chuan anin hnunga tanga lo en reng lai alo huwa ping a pa chuan eng wanga en thlangi ani tia zo ta ron kal ngai to lo tur chuan atia ale san le ta atuk zinga chuan gauzia nu chu in en tir turin an tira ta chuan li honging po chuan te salo nei vea pregnancy test lo nei reng ni in ta chuan a rai thu an lo shila alom lutuk le lung chelutuk chu hola chuan ama tapri roi maya ping alo langin school la chuan a kal vele ta anau ji fengi po chuan nu thar ngakin a om na huna chuan beidong takin tukvara lo da kani he chanchin hi true story tak be chana an chan ania sang hi som pakhata khan hi an fabo hi an hulet le ani he ato pathala kan mu te hi an mani tak ania chuan free ma siamin tuntin hunen ron thleng ta ni ole kan channel te milo subscribe saka like le comment te milo pek sak turin kan ron ngin chewa tuna tan chon mang thale vek ule